ro lo pui bung kuana ziak tu LR ren thlei tangwal phung lian takin lian thanga te in azon na khwa a khan tlangwal pakhat in a thian pa that tu keimi nula a chek hluma atlan hong ta ani kha he khwa a hi chuan zol buk an la nei lowa ina hongin amuta ani nula te ina thung chuan an pa ber chuan ma mi chu avan rei ve mole to sual te hi atok em ni don le a han ti a fanu pakhat hne na chuan I u kha wangai vente arei to lutuk em mai a han ti pona a chuak sum hun an thlen chuan a u lo let reng amutamaya ka u engtin nge iom tu in nge kut thlak che avan poi tak em ti in a tap ta anu le pa po ron chuak ve in chunga an zon lut ta ani jing khwa alo wara ni atlang san deuh nu chuan tlangwal rual a ang in pun khomin zanlama nula in alompa atha na ina kalin an zuk enta in chung an han lu chuan makti in an mengbial kok tamai ani tlangwala ruang bar alo la lowa alu le aru fil thu mai le a ko chung then khat le aril alo nuai mai ani in chung an hanen kwala chumi te chung kwa reng mu tur anom lo rap thak an ti in tleirol deuh phei chu an kim ki choi mai ani khuma chuan mi pakhat mu ni tak an hmu chempui le tal tum nen film khur takin an pana a khuna an han hon chuan nula an len thin fel le mel thatak mai zanlama alompa that tu chu alu thin huang in alo mureng mai ani chu tiang thil thleng awang chuan khomi te chu an pung tam to viawa mak an ti in rap thak an ti tlangwal then khatin kota thlan an laya nula chu phumin an vuita ani amma karloka mishing ni chialo rap thak tak main lian thanga te in aron zong ma mak an tilhoma tun tuma thil thleng pe chu ha hi pin an soi hlom ani lian thanga te khwa a thung chuan anol puin lo thlo an zo to zol buk sakna tur chak la in tlangwal le pa ho te chu an man lela lian thanga pon zol buk bang tur sat pa in lalfanu sai pui azal na mun kha zuk tlo le aril ruk ani cho ai kham chuan dam lam tui khur panin a chuak ta amma a kong zo ngai kha zo in akal zela mau mun a thlen chuan an sat te sai pui zal na lam panin akal le ta rei tak akal nu chuan a thleng don nai ta ma se mak tak main in bethom a hre tatlat mai heng lai ram hlalu tuka tu tenge mo kal ve ang le ti in an ngai thla chianga mei chetong ani le ngal thom dim theyang bera nai zelin thing lian tak phen atang chuan a en ta ni zan lama anularim chong thangi amutlat mai le abula chuan nula mel thatak mai pakhat le tu nula nu le pa ni tak chu anom ve boka chong thangi chuan khongai takin kan na khwa chuan local ve lo sham ro kan in tam chu alu tukang keini po hi rei kanom thei to in karing lo khodang pan sham ro a han ti nula mel thatak mai chuan zia thup theyang berin kanoma ka u lom pa ngei wangin ka u a in sum zo lowa zan lama alo leng hui thal en tirin amita achuna athita ka pa hian kani te a ko tira ka u lom pa thian pa in pona achuak alo chek hlum alom mole kan mual pho ta si a zan la in kan chuak ta helai hi kan ron thleng ta ani pan lam tur po kan shelawa ram hnuaya omreng la hi ram chuak ho kut pal tor al ho si chu wang alom mole in lo ti kan shel hau chu alom ani chu khodang pan tur kan zong mayang a han ti chong thangi chuan lui mong lam hi zo thaje lula lui koi sari na ding lama in penganga chumi atanga hlalawa chuan khwa awma chuta chuan inom don nia in sum theina hi apoi mo in hringmi zinga phei chuan zia thup sham in tum don nia a han ti nula le anu le pa te chuan lom thu an shila lui mong lam panin an kalta chong thangi po ngon hnuaya alut bo tadaya lian thangan anin biakna a hria chu a hre thiam loin mak atil he maya helai atanga thlang lama khua awma chong thangin ati te chu mak atil he
khang ho pathum te kha tu te nge ni ang an nula in tual athata an tlan chiani taber a angaya heng lai ram hla le ngodura chongthangi a han kal chu mak ati in ama ani po aring lo rum ani lalfanu sai pui azal na mun panin akal thlata a thlen chuan an ding wangwanga sai pui hei kalokal le asin min ngai dam molang che ka ven him zo lo che wang hian engtika ama ka inthiam thei don lo ani a han ti a thlan a han en chiang chu en kol tu om ni om tak hian alo fai hliau ani ti a hreta a thlan bula chuan sa pui kung pani in phun a mo boka kung khat le ra chuan moi lungrun lutuk mayin alo par le nghala lian thanga chuan mak ati zualin tu in nge he thlan kho har hi lo tlo ve thi nang le ati ril ru neu newa a chak hla deuh tak atang chuan chongthangi keimi nulam hel tha em mai chuan lian thanga chetla alo thlir reng thunga chongthangi hian lian thanga hi a mu tir atang khan angai jok em maya ni zan lama aron len po khan a hlim tak zet ani keimi nula ani si lian thanga hringmi tlangwal ani bok nen hringmi te ianga hlim taka nui duna fanau mal tluan choya lian thanga nena omdun chak viau ma se an ni na a in an miau lo wangin du tak si in ril ru om le lungleng tuarin tlai ni aleng thin ani rei tak thlirin ram sa se tur zongin ram ngodur lampanin akal bota a lian thanga thung ero hon lam on tranin saka tur om da long mo ti in athlang kor lampana zo chho aril ru ka akal zela chongthangi le mi pathum te in biak na a thlen chuan mi pathum te kalna hnu en achak ta tlat a an en thladan dana reilowa mihring hnu chu arin lok ang takin sakei hnu lian tak mai hnu in azom le tlat mai le chuta zet zong apa thu soi a hre chuak zoka chongthangi po hi hring mi nula ani mi alawang le ti in angai to a than puye angai to chuaka lal lunate lowa an fe kha ani a aril ru reng anuam talo man mo takin ale le a chongthangi hnu a chui ve thung ani arin lok ang thawin chongthangi hnu po rei lawa sakei hnu lian takin azom ve le tamaya chuta zet zong apa thu soi te chu atak nge ani theiti hril non angai talo hle mai chui zui zel chu fin thlak lawa ria in hon mai aril ruk ta ani korzo chawin akal zela alo ching chianen la fe a hel ngai khamte alo oma wangin adu angin akal chak theilawa khodai a thlen chuan ni suk chen chau ani to nge ani man mo takin in lam apana aip te pui le silai ada thing pui a in zoka than pui te in lam apan thangala hre tak chungin kong khar an kika than parin lo lut ro aron ti a an lu chuan pari i fe ve lo mo than pui te fe an hong to em a han ti a than pari chuan ala hong lo u hlu na lowa an fe a he an lak lo deuh nge an hong har hle mai a han ti a lian thanga chuan an panhi chau in em ni an fe atile a than pari chuan o ni ang u hlu na naute an fe ve ka shelo beliang mun hun ve la po khan ka mu nge kha atile a lian thanga ril ru anuam lo zual kher mai pari chuan nui hak hak pa in ingai to lutuk ani kha an lo thleng ve mayang eng emo ngai that lo na i nei em ni ulian a han ti a ani chuan nei san lawe thil eng emo hril tur ka nei lo mole ti a chuan lam siamin ka va hong photange ka lo kal le don nia ti in akal ta a an in a thlen chuan khuwa athim ruai to a om hle thei to lo apa hne na chuan thilom zia a hril zok zoka aip te pui akin asilai a en fela than pui te in lambok apan le ta a awa thlen chuan pari iu te em chu an van ron hong har em ve mole ati ri a hria a akal zela an kongka a dakin in nula fe chu a hong to em a han tile a chu ta than pui nu chuan la hong lo nga tinge ila ron ngai ven em mai ka hril to che kha nula tlangwal in lom te chu tiang chang te po hi om ve tura lom lo ngai to su wa hong ro alo ti tun tu na trong to lem lowin akala than pari chuan kanu em thin hi chu angai to ani ve maya khati vak vaka lo ti a han ti a lian thanga chuak ta kha anin pan to lowin lo lam panin akal ngala thla ar kai den zan ani a
khochak atangin thla aron dak du chana man mo takin akal zela thanpui angai tua damin amhu reng a in ring to lo lal hluna le thanpui te khan lo an thlenga thlama chol hlekin lo an thlota kha ani a lal hluna te lo hi mi chhuah san abinga om ani a an ron pem khan mi ten khongai in an ko hmu'a atir chuan bu po a to thawak loin an him viau boka thei topin an thlowa an han thlo fai that chuan bu in siamin a phui mup to ani chofak a huna thlama chawin an faka thingpui sen hang inin an thumuanga thlo turin an han chuak le ta a nawil trampel to a chuan lal hluna naw te reng an ron thleng theilo thanpui chuan u hlun I naw te chu fe ve tur khan e soi si a han ti a lal hluna chuan an thul le ta ani ang an la no nal dewa kan panhi pon kan zo thawang ma se kan tlai deuh angai ang an ti a eng emo soin ni an leng chu ani ta der maya ni an hiam viau to po chuan ban pui tum lovin helai te hi zo lokang ati zela a to pa bang ve in thlam an panta a ni atla don suar to a lal hluna ril atramin cho ko puar in ai lo nen thanpui an entrina achil aput ta hle mai ani an tlai to na galai chuan lal hluna chuan ka han in thiar lokange karei lawang ti in che rop lam apana thanpui ero aril ru anuam lo kher mai amhuna an thim ruai to ani si a lal hlunan che rop athen chuan a in ngai tu buaina samaya khua a an pe ma tangin sial pali ngot ase to in lalpuya ase boka khomi ten an la ring hlel lo lau thunga tuna thanpui se narem chang tak amu a ase le ani chuan ma theilowin khua an chu sanangai to om si a hringmi nula te chu du om viau ma se an sa eya bak ama mo lo ani aril tram chaw si in sum theilo chuan eng thil po thleng mai te zeti in mit khap kar le ka sakai lian maya changin asen trial ta thuk mai le cherop atang chuan thlam lampanin akal ta zul mai ani thlam thlen ma chuan an bok pheka nula za ma nui ang mai hian ring tak main anui ta a achang le sakor shamin a sham bok nula tu poima soi ngai lo mel tha le thenrual kom thiam thanpuin thomrap thlak le tri bayom pasal thana zong tan pu a khur theina hial tur thomrap thlak a ria chu amul adingin hlauna in na satakin atuam hala ring takin uhlun khonge iom ka hlau lutuk lo tlan vat ro ti in awa ma se chang tu reng anom lo sakei sairal tia zet maya achangta lal hluna chuan thlam pan zelin thlam hnuai atang chuan nulanui ang che in an nui khum le ta a thlam te chu asoi chiam boka chu ta le thlam kai trena ron zuang ka in kongka a aron dak tawung mai le thanpui chuan alawin om ngai na reng a shelo za ngai na le khongai na om ya lovin zote in saju amana se na du si lowa a chai kwal velang mai hian an chai tamai ani chu thanpui law thlabar chu amhel adang sop mai ani lian thanga po man mo bak lengin lal hluna te lo lam panin akal zela latak atanga alan theina tang chuan an thlir wangwanga thla a eng mai le ngala lo fing khat vel akal le chuan thanpui orol thlabar le mang ang o a hreta le oi kanu ka hlau lutuk min chanpui ro u karap lutuk min chan ro u ati ri te po chiang takin a hria ani a hlau thonang nge in thil a thleng tangei ti hria in man mo takin atlan thlata hiala thlam thlen nan lo fing ni vel chau a om to ang ti vela chuan thanpui mang ang aw rol are tamak mai le thlam lama thung chuan lal hlunan a chai rep awangin amhel thatak te po awar vek to a chai nin hnu a aring ru tliak nop khopin ase ta ani thanpui ruang chu a thut chil ren rona keima in ka e yang nge ka honanga ka chung te nen kan e yang o ti in angai tu neu newa thanpui mang ang orol are tak maga chuan lian thanga chuan ase ta ani mo awan poi tak em ti wong chungin akal zela thlam fing khat vel in ala thleng lo ti atang chuan an ngai thlale a are wong mai ani thom dim theyang berin thlam apana thlam hnuaya aluta a thlam hnuaya hna thial hna ro om chu engemaw hian a far kau maya thla enga a en chuan thisen alo ni a
a se hlum to ti chu shil angai lo kher mai in ring takin awma ma se eng thom ma hriat tur awm lo apu chuak man em ni don le ati man hiala ma se tuibur muam da vel ani ang ti a chuan thom alo om ve le ta a lal hluna thung kha chu rei tak a in ngai tu hnu in ma ni chawa ei bik adu talo khoda ya ada a anu le afar nu te pani ne na ei aril ruk ani thanpui ruang chu zo taga se ko in kongka a achua pui ta a thlam nuaya thung chuan lal hluna sakei lian em mayin thanpui aron chua pui chu uluk mangkhengin lian thangan alo tin renga aron chuak kongka akan felma si chuan athin hnu na tak akap ta dur mai ani keimi tlangwal lal hluna ero arin lo lutuk aton awangin ahuk thota thanpui thlawin thlam thlang lama azuang thata ani asilai da in achem pui aphora athin rim bok nen abo thla ani ringota awan ne asiamin keimi tlangwal chu chezui tur reng alo om to lo achem pui riam tak mai chuan alu la in aip te puya akhunga thanpui ruang lama acho pui le ta a thanpui mel an mu chu alo dang war vek mai ani pasal tha le phung me upon a hlau thinlung chu ahnim ruaya van lam hoin ngo khok rum rum khopin aw ta a lal fanu aveng him zo lawa tuna ahmangai thanpui po achan le ta aril ru anangot ta ve ang ti ngai na dang om hek lo le ahmangai thanpui lu chu tanbungin aip te puya ak ve le ta a tui a han in khol khola phur lo takin kholam panin a hong ta a in lama thung chuan zan thla eng lomin nau pang an rilai laya then khat anin bur chewoma then khat anin tira me kai lai thunga tlangwal then khat lungleng an zaya then khat nula ina lengin ti an vora thanpui te ina po tlangwal an leng nuala thanpari pa chuan parte iu te in lom hi tun thleng an hon thei lo le o hluna te ina han kal te khai a han ti a thanpari chuan a in leng te hne na chuan ti khan lo om lokula ka u te kan ngai ven lokange ti in akal ta a tlangwal in leng te chuan aruk te in thanpui chu an soi sap hloma nula fel le khotlang chuan vor pol hetiang a lom pa ne na hong tlai talutuk chu mak an ti po a om hran lowe thanpari chu ngoi renga kalin dam lam veng panin akal zela lal hluna te in a thlen chuan alo re thiap maya ngoi rengin apan hnaya in chung la athim thap bok si thom engma om lo emo ati to hnu kal an tum ti chuan zoite a tong ri a hreta a an ding le ria in chunga chuan kanu karir atam lutuk engsa emo e kachak a han ti a anu chuan in sum ram tur kan kel so va e maila a han ti a fanu chuan ke tramin atam lo a han ti a anu chuan ipu buanga te sial min pui chua kha ani vai maila a han ti le a fanu chuan a chutiang ka du lo chutiang tramin atam lo atile ta a chuta thanpari chuan a hlau ta em maya dimte a kalsonin in lampanin atlan hong ta ani in a thlen chuan an la hon lo thu bak engma a soi lo ma se tlangwal in leng te chuan lau nei iwan ang ve parte an ti pon engma a soi du lo ani a in leng te nen anin koma leng hon ar a khuan chuan an hong talhoma lian thanga po lo lam atangin sakei lian zet mai lu le thanpui lu aip te puya akin aron hong ve mek ani kha lo hi a hlat dewa wangin khodai a thlen chuan zanlai ar a khuang thlei to a kho chung du tin thanpui te in lampan phot aril ruka an sum mun a thlen chuan har ru le hei in fanu aron thlenge a han ti a an ngak dewa reivak lo nu a chuan thanpui nu ron thoin mei an chom enga tu nge ni lo lut ro a han ti a lian thang mel an hu chuan nang bok chu enge i ron ti don le pek a han ti a chu ta lian thanga chuan aip te pui chu la thla in heta hi i fanu le alom pa anome ke a in i du zoka i fanu nun na chuan atuar ta ani kha an ti a ip te pui atanga athil a an phornak chuan sakei lu lian em mai le thanpui lu alo omrual tamaya thanpui nu chu trapin arak ta chel chul mai ani an pa le thanpa ri po lo tho to in rap thak an ti hle a pa ber chuan liana hei
atirte atangin thil omzia han soite khai kan hun ton hi amakin avan rap thlak ve o ati a lian thanga chuan a in tan na chu kanaw ka zon hon lama lalfanu sai puyi ka thing fom hlana se tu ka chui atang dai to in ani ti in an panhi chawa an fele thim to a po an hon thelo wangin man mo takin an lo lam ka panta a karin ang che in tiang thil hi athleng ta ani ti in thil omzia a hril taveka poi an ti in an chek tlok tlok mai ani than pui nu chuan ngai dam dilin liana kalo ti swal pal hlau ani e min ngai dam ang che nang nen thate in omulang chuan mam pui hi tiang din hmuna om lo tur ka fanu ka van lai nat tak che em ti in a thap vong vonga alung che zual are chuan liana hei anaw parte i ala om thowa i du phot chuan nupuya i nei don nia engthil po thleng se ka dal to lawang che ati tangota lian thanga chuan ka du ber than pui ka chan to a parte i chu mel tha in felma se ani nen chuan engtin ma arem thei lawang ti in zanlai apel to nen ka wa hong ve photange ti in an in lampanin a chuak ta a chun zom zel tur